WhatsApp man dan pakhat soi ve mai mayang mitam takina kan hriat to kha then khat chon an lo la shalo theya mang thar te kan om zela ti chuan hei tuna group hi en taila kut zung pui pahni alai hola kut zung pui pahni om na hi en taila group a kan lu in dan tlang puin thil kan soi ho te mi thil soi kan soi zui don te in an hnuaiah message dang alo tam to phei chuan ti hian reply kan tia mi comment emo mi post kha reply kan tia ta chuanin kutzung pui pahni omna hi entai la ding lam zongin ama a hian ding lam zongin tian kan thai phei khan an hnuaiah he message kan type thei ta ni ti hian chu group a vek hian a in post le don heta fei kan hme chuan group a tho hian a in post le ti kan riat kha khani ta ama se chu mi ni lo thu dang ina alo chil vek to nuwa mi thil soi kal liam deuh to lo like le emo lo react le emo lo comment le emo te po kha a zia lo ve the to dawa chu tinga chuan private reply kan tia chumi tur chon angai bok hi an leila kur chung pi pani om na hi kan met wanga ti chuan dinglam kil chunglam khi en taila kan me wang nuwa khan dinglam kil chunglama khian dot pathum in chhar chuan khi kan metang ti chuan reply privately ti alo lang ta chuan hei ama kan om ta ni ama private chunga khan kan va text don ta ni ma se heta kan type na hi en taila kan type na chung che hi en taila dan le shrei crime ti kha so ta eng group a mi po kha group a athil post kha ka va soi zui ni ti kha alo hre thei mai ta ni sen kan metanga ama private a lu ta ka thil soi ero chu khoi group a mi nge private ta hian ka va soi chhun zom ngot ti kha alo lang thawani kha shelo te kan lom takin shed bel ve tan thave mai ni